ka in lua ka thil ton ziak tu vanaram nga ka thingtlang khote takte in zanu fa anti ang vela khosa ka ni a kumsang ni som pakhat alo in her chuwa chuan zirna wangin khodanga high school kal turin ka in buat saya ka kazen ka unau pa nen in lua ve in kan khosa ve no a ma se kan in lua hi rongli lai chuwa to na ani pa ka nu patuak khat thi te phei chu in hnai te in an lo thia khomi pui te chuan an lo ngai thu tak khop mai lua tina po an lo tin lo hrim hrimani amai ro chu khol khua tanga kaltan chuan kan lua tur mu chun chu kan lua lo thei si lo tuiwak lo chung chuan kan lua lut ve ta a zulai kha haloin her chuaka thomri va neu le phonbul ri kanin lua kiang maya chuan kan hrele thina anuam vak lo na in lo phei chu kan hlau hran lo chutia nu mana ka unau pa hian kan khua tanga sikul kal ve tho dang te in lua min re chu san fo maya zulai kha top lama chuan ka unau pa chuan tumlok lovin sikul min chol san le ta nga la ka unau pa sikula ban nu atang che hian ani thil mak le tun thlenga kala thei hil thei lo chu ka tun tak ni keima ka oma tang hian thlange ni ram khoi nge ni hian min zuam tai moti mai tur hi ani a zana te hian pen thom le enge an soiti hriat si lo hian sitting room lama an phun sep thina lau chung chunga ka ven chuan engma ka mungai si lo heti lai hian kum som paruk le ka upa kala ni bok nen a hreom ka ti thin hle hen ka thil ton te hi ka chung te bula te soin indang te kan han zong gel thina kan mu thei bok si lo he khuwa hian chung te chu ka nei ve thowa amai ro chu kan in po te chiam lo wangin an bula chuan ka om du bok si lo September tha ani mek chuan kamu mang lama tuai mo hian kanin lo chwa san turin minti ta fo maya chutia minti tak fo wa chuan chu khua a ka thian te hne na ka soya kamu manga ka me hu chuak tura minti tu melom dan te ka han sei chuan kan lo ma lo lo tu mel le pian ngei ni in ka thian te chuan an hri ani chutiang te hrep chu ani awangin chempuin chhop chungin zana chuan lekha ka zir thin zan khat chu raimong lo taka lekha ka zir lain electric bulb arun tla a ke chuaya adang kavalaya ma se ayang thai tare reng lo ko chung duty chu kanin chung pa chuan kovin a check tira a that lo na omre reng a check tu chuan a bok si lo ka rem nei lovin thakhat zet ka ko sa a hreomin anuam longot mai makvele dek mai chu kan khua ka ho chang te hian ka ho do na ka uniform suk vai khapa ka da te chu alo bal vek thina high school china bal taka kalkha ka du big lo pa ka tlangwal kan trave tran bok nen sikul ka kal lo pha fawani zan khat chu kamu hil trap to ti in palien pa ngai tak fit nga le inches red vel sang le mai chia fit nga le inches ni vel sang tur hian kan khuma tang hian chuak nga la mu to ngai su an ron ti hlol maya an mel chu alan dan chuan dam lai melam put lo ba ka an melam lo hle ma se an ni chu minute khat vel bak an ron lang lova chutia zana an khuma mu to lo tura min ti nu chuan mu hil ngam to hek lawi kamu meng takkara lau wange heng wange ni thlan atla du zar zar khop mai lum ka ti wang chu ani silo kha zananga zan rei kha a om le thei po ka ring lo chumi tu ka chuan ka omanom vak lo wangin kan class mistress chu ka mer hret fel tak pakhatin min phone saka ka thiante application ka ken tir bok zing lamda kwa le achan ve vela chuan kamua heta tak hian ani he ina ka riat nun ber zan chu a thlen tak ni kamu hil trip to tia chuan ka rizai sin lai chu
nuai lama tanga hol pon zot ang mai hian aron pawng zota kei chuan kalo hup chata ma se pawng puar zot si kha kan hup chia chuan engma ka hup fu lova ati pawng tu om han hu mai tur po a om lo a hunin min nan ming chuan mi pana na chu mai chia ai chuan kan lo in ti pa in kan lo ngeng zo kan ti tu nu hian min hriat chhuat tir ani chumi nuwa kamule zet chu ka ke hmora tang hian aron thi chho riaya ka baron thlenga ka thilarun tham sok mai chumwa lai aron tham chuan ka thu hol zela avoi nga na zet zong tur hlei thei to lovin ka len berna ka pu ina chuan ka tlan cheta a ka pu chuan ka mela lo na chu alo hayo zong lo thil chu a hrathiama min lo thlamuana an ina hian riak zuin kum top thlengin ka riak ani a mai ro chu ka pu te ina hian ka riak zi na in ei rong bol nan chuan ka in lo chu ka mang zui zel thawa ma se khothim ma in ka in lo chu ka chwa san ta zel ani tin ka in lo hi a thate vak lova fur chu zongin ka in lo chuan ngal re khleng vel don hian tui atling thina arun luang luta alung chuak reng boka kan khomak pa pakhat chuan hilai hun hi si ania kan no pan lai pon ram huan hu thin ti thu te asoi ani vanei thak takin pol kwa chu ka pas ve lava class 10 ka zir le don chuan he khuwa tho hian ka kala in lo tur dang ka muta lo boka ka in son tawang mai ani ole ka uta thian thum ton ka han soi le ange ka uta thian thum ton ka han tinanga ka u ton ani ber zo kum sa ni som kum top lam khan zo khak ram la ro pui tak lian khamaram chunga an ram chuaka kan khuwa tang hian an ram chuana mun hi dar kar khat kal zet chho ani a si thatak borok nei tak tia an soi thin si chu mingeng ve chi tak ani wangin ka u chuan a chang lui tangata ni chu sukchen vela sanga ni yang ti atangin bolut ang tak ba se bolut chi asi lo hian an ron thlo hol chia maya an fugla chuan thingzar phena kher an fu zela ka remin anom thei si lo tun ba le tun nuwa khatiang sawa kha a mu to ngai lo thu asoi hei ba ka hian si chak dewa tang chuan lung hian an ron vom fu thuak renga mingeng le lulu tak ania wangin ka u chu a thu lui zel thawa khothim don riak tura sawa in an riana hmun an kai huna chuan a thang te do na chung thinga chuan wa hrit pa hi a kai tlat maya a hnai khopa silai morin a hol phak thuak ani rei tak a chan hnu pon sa chan chhuat tak lo wangin a chunga wa hrit fureng chu a kapa ma se atalova athlok son bok hek lo aka na la atnain han thelna chi zia zang ni lo khopa hnai ani a makti takin silai mudang athun le a ka le mai a han tum chu alom ta hau alo mai makti tak le hril hai taka a om lai chuan a si chan lai tang chuan zat taka nulanui or thom a hreta a me na a zu chun chuan alai chu a che paka a eng thei ta hau lo mai chumi hnuwa laitar among lam eng theiang chi khan a zu chun le a chu po chu a thim le ngal mak bok laitar dang ala nei awangin a laitar tar trek chunga chukin an buk lam chu apana a bakati em awangin launa chang po a hrelo ma se thui po akal ma in ram palai leng ngot noya chuan a hnung in chung dung chen aya hladeu sia a keng tu lang lo le thom nei hau lovin an bu khlem trepin aron zuya a thian te an na hong si lova bukila chuan atom taran maya a hnu dewa a thian pa pakhat zawk alo howa ka u chuan chempui chu in sa mai atuma a tak nge a lemti a hriat lo wangin sa em chu tikin a hresi lo vanei thak takin ram huai lam ni lovin a thian pa nge a tak nge alo ni a alom le ani alai cheta pa ni kha
in a lo thlen hnuah pawh a tha thei tawh lova kan paih top ringot mai ani he a thil ton hi a mak em mai a light chengot mai te khan enge omzia ana yang le kha si le a thil ton te a light chhia te a hnunga light met enga ron zui tu ti ang reng te khan in zom na ana yang em ti hi ngai tu tham tak atling ani kan thian pa ton hi kan soi vel ange ama soi angin soi mai la a thau me kum sak ni pali kum khan bu kon tlang venga kan oma PHQ quartera kan omlai ania hemi kum hian jail high school a ka kala chuti lai chuan chungten zanalen chuai an rem ti lo thin khop mai ma se kaini tleirol ta chuan len chua kan chang viau thin bok sia zan khat chu pol kwa kan zir lain chungte kan buma ka thian pa ne len chua kan ri rup ta ani ti chuan ka thian pa ne scooter matin kan hol chuak ve ta a kan len tumna hi kulikon pel tlang nuam veng thar fil bul fil pia ani kan va thlen chuan kan ti nak naka chung hun lai chuan satanic in thoi chuti khati ti vel soi kha a oma then khat chuan zan lama len po an tri deuh thin chung vel te chu ka thian te po chuan an soi nak naka nakina chuan kan ho alo hun ve ta kan hong don ta a kallama kan kalna lama ho ta lo chuan sai khama kon lama tanga le lu tumin kan kalta ani ngai zel kan thlenga chuti lai chuan ngai zel phei hi tun lai ang hian ala hulum lova in po akhat phar mai ti chuan tuna petrol pump omna vel akwa lai vel so ni ta in ka hria kan thlen phei chuan thim kha azwal talutuka ma se apia loka in pakhat asamtai bathara lai ta lo in chia chu in po chu anom lo ti hriat tak hian a in kalbok chu in bula chuan truck adinga truck bula tang chuan mimang ang aw rol rap thlang tuk kan hreta thut mai le khatiang ema orap thla kha ka hrengai lo arai to te lul nen ka soi zong po hian kala hlau deuh thei hial mai chu orap thla ka zet mai chu kan lam hoya aw ni om tak hian voi li vel chu aron treya ma se ama a hmu thei si lo atira tak chuan voi khat aron tre thota voi ni aron tre le a chumi hnu po chuan aron tre le a avain voi li vel chu aron tre ani tleirol lai halo ni bok nen ka hlau viau ani ang kamur chuak wai maya a o kha mi hring rol ni theia moi lo khoparap thla kani tin khata khan mi hring hmu tur pakhat ma anom lo ka thian pa chuan dina tum dewa ke chuan tlan ro ka ti sek seka ti chuan kan ho tlang nga la kulikon kan thlenga engma chu kan tong le chuang lova hun le ni te alo liam zela sang ni som palikum alo in her chuak ta heti lai hi khatla peter street ta kanom lai ani a school ka chol to a ei zona dang kan dak chowa motor ka khalta ani ka motor khal hi changsem motor ni in sai ranga te chimphei lam aibok ti vela te kan sem thi samtlang le lungleng in kara te po kan kalbok samtlang le lungleng vela kan han kal chu zan khatna chuan engma kan tok lova atuwa kan kal le chuan engin nge mo min mol ni riruwa helkam nei tlat ang hian ka oma ka tha angam thlot lo a chan po ka hre chuang lo hemi tuma kan kal hi kan tlai khop mai classic lai ania khuwa kha athim ma bok nen thim thet u naw mel hai an ti ang vela hian kan thleng thla a chuti hun lai chu bar thla ni in november emo december thla emo ani kan changte kan han sem zo hnu chuan motor ruaka ka kalpui pa nen chuan kan pahni in kan let le a kan let le hi chuan athim pa ngai to konga kan kal lai hian driver ten thil ri de dewan phur thin an ti te kan hria in kan soi chuaka
kan ho thla chu a kong om dan hi kong chuk char ni a samtlang le lungleng in rina kong phei kan han thleng samtlang lam kong chowa in tran le chia number 2 ka han tlan thuipo kan tlan ma chuan thong le khata chak dewan rang mai in motor chu aronom tatlat mai atira ngai that lo na po ka nei that lo chutiawa a om chung chu second tampo ani lova ma se thong le khata motor engine kha aron free veka a accelerator te chu ka han pam faka omzia a omlo neutral dang chi in a omani kei chuan thil kan phura ni hi katia enge kan phur chu ka hre chuang lo lunglam ka han en po in engma ka hulo ma se motor kha rik tak phurang mai hian akal thei to lo reng renga ti chuan chhodeu lai kan tlan man to wangin zol thleng ka bek chuang le top mai ani heti lai hian ka hlau ngei mai number 1 a da in tran ka han la thale a number 1 po chuan a zo ta chuang reng lo a engine a clutch plate ti vel eng modi kha a mui tarum mai chumi nu rei lo te a chuan a accelerator chu ka han pam le a zoi muangin a tol chho tel thei ta a chu tiang chuan hup sukin rei fe kan tlan chowa waiting set kan thlen nu chuan lak yan ang main a om le ta soisela tur om mi alovin apanga le ta ani